Hei presentation ta tur hian biakin hian min sawm avang hian ka lawmthu ka sawi duh e. Vawiini chu kei hi Mizo tawng ka thiam vak lo sia sap tawngin leh kawl tawngin pawh ka pawl mai thei tih hi min lo hrethiam tur hian ka sawi duh e. Vawiini chu topic sawi tur hi min sawm atang hian ka lu ah hian give thanks tih hi a awm tlat a, khavang hian presentation hi ka thei tawk chhuah hian ka lo sawi duh e. So first Bible verse chu Thessalonian chapter 5 verse 16 to 18. Rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances for this is God's will for you in Jesus Christ. So give thanks tih hi lawmthu sawina hi ka tet lai tang hian ka hrami thu ni. Ka pi, ka nu pi hian min hrilh nia, papi chi chi nia. Ani hi I look up to her because ka tet lai tang hian ani hi upa tawh viau ni ka tet lai tang hian kum sawm 91 vel ni tawh khami ah khan ka zawt a kei chu khami lai khan I think teenage 11 13 vel ka nia khami lai tang hian ka zawt a papi engvang nge i nang chu i hlim viau si ei in lah i tui viau si i che i che mah viau si i healthy viau a engtin nge i tar tawh viau nen i walk theih i hlim si kalna kawngah i duh duh i tih i hlim tak hian i awm thei a engtin nge what's your secret tiin ka zawt ah hian ka pi khan lawmthu sawiina hi ka secret a ni tih engvang nge tih chuan everyday zing lamah hian a inah khan a kal kual anga hallelujah hian a sawi reng theih tlaiah pawh a sawi reng nitin a tawngtai reng. A life ka en ah hian kei hian mak ka ti nei engtin nge hachin i awm reng thei i hlim na i lawm viau a khatah khan papi khan give thanks ti rawh Muanpui everyday thank you ti thiam tur Pathian nen ah hian ti min zirtir a khatah khan ka life hi thil ka en dan hi a danglam daih ni my life change a ni mai ka pi hi a thil a sawi hian to this day ka practice ama hemi give thanks a ti thiam na hian I see it in her life and I want to see it in my life kha vang ka practice a and to this day ka thil ka tihna zawng zawng hi living proof of giving thanks a ni tih hi ka hrilh duh ni. Ka pi hi heta America ka lo thleng ah khan a boral ta a mahse a boral danah pawh ka en a hlim tak leh lawm tak hian a awm a healthy tak hian a boral a ni dam loin a boral na lo chiama zawp hian ni bik pi wasa a awm a a boral a nih. Kha vang hian in in honor of my great grandmother hemi presentation ka ti duh ni. So first verse chu rejoice always a ti ni. Khami ka pi give thanks tih hian min hrilh atang hian every day ka thil nei zawng zawng ah hian ka rejoice ka thil eina te ka thil inna te hemi thil siam tur art siam tur supply ah te ka ka kawr ah te wifi ah te phone ah te pawh hian thank you ka ti ni. Ka thianah te pawh hian thank you ka ti ni. Engvang tih chuan hemi Kawrama kawmah hian thiante hi Buddhist te, Pathian awih lo te, Christian ni mahsela Pathian hre lo te, khami te karah ka awm mahsela ka thiante hian Pathian ka hmangaih dan zia hi an hria a. They accept me, they love me and they respect my love for God. Kha chian an thiante tak Pathianin min min awmpui vang hian ka thiante karah pawh hian lawmthu ka sawi. Chuan ka nu leh pa pawh lungthu a sawi. Ka nu leh pa hi they did their best. I live a very good life in Myanmar. Ei in ka buai lo, in awmna turah pawh ka buai lo, thil ka duhah pawh ka buai lo. Sikul tha tak tak private school ah te pawh ka kal thei nih ka nu leh pa vang ania. Kha chen unau te nen hian kha chen ka nu leh pa an hard work hi ka share thei a, ka awmpui thei a, ka nu leh pa hian mi tha tak a ni, min hmangaih dan zia hi ka hmu thei hi ka lawmpui lawmthu ka sawi duh a ni ka nu leh pa pawh. So, oi. So the second verse ah chuan pray continuously tih I practice that in my life. Zanah hian ka mu lo mia ka mu lo hmaah khan thank you ka sawi thin ziah. Lalpa thank you for today ei in tui tak ka ei thei hlilam nawm tak hun ka hmang thei ka u te nen hun ka hmang thei hemi ka ti thei saw saw ka ti thei na ka thawk thei tih hian thank you ka sawi ni khami ka sawi na chhan chu I want to make that a habit habit ka ti lo chuan you can become very ungrateful because everyday you nitin hian buaina kan nei reng si a thank you kan sawi thiam lo chuan kan buaina chah kha kan hmu reng dawn tih hi ka hria vang khan thank you sawi thiam ah chiah hian A tha dan zia hi ka hmu thei ni. So when you can say thank you every day, you can feel his blessing and you can see his blessing kha kha a dik viau ka ring. Engvang nge tih chuan Maryland ka lo thleng ah hian Mizo te hi in ka awm duh lo Mizo te kar ah hian. Ka hlau a ni. Hetah hian chhungte ka nei tia tumah lah ka hre lo sia ka hlau lutuk a ni. Mahse thank you ka sawi tan atang hian hemi ka chhung mi tha tak karah hian ka awm hi tih hi ka hmu thei a hei. Ka pu Sawma te family te, ka pu Tika te family te an karah hian ka awm hi ka hlim dan zia ka lawm dan zia hi ka hmu thei a. Every day is a blessing. Ka ute hian min hmangaih viau a. Ka thil duh zawng zawng, ka thil tihna zawng zawngah hian min support a, min awmpui te nia. I never felt left out, I never felt less than and every day is a blessing to be surrounded by hechin min hmangaihtu te. Hmangaih duh te karah hian ka awm thei hi kei ka thiante pawh hei ka u te karah te pawh hian mi hmangaih deuh te karah te hian ka awm thei hi ka lawmpui lutuk a ni. Thank you. And then the last verse chu um, give thanks in all circumstances for this is God will for you in Jesus Christ a ti a. Hemi chu a harsa berin ka hria because How do you give thanks in all circumstances? Ni tha lo nia te, kan buaina nia te engtin nge thank you kan sawi leh dawn a tih hian ka ngaihtuah thin a. And then one day kan kawram buaina a thleng ta hian a harsa ta lutuk a ni thank you sawi tur hian. Cause every day zing ka tho tawh chuan mi an thi, mi an man, mi an that, mi bawm puak Nitin ka hria a ni. A har lutuk a ni kha mi hun engtin nge thank you ka sawi thei dawn tih kha. Mahse Pathian tha dan zia chu khami zah kan buai nak lai hian ei tur en turah kan buai lo. And then protest ah te hian kan kal hunah hian mite hian they put away their differences. Christian te Buddhist te, Muslim te, Hindu te an vai hian kan ang lohna kha bulah kan dah vek thei a, kan thei tawk chiah hian kan pui a, hemi zat kan harsat ngai lai hian hmangaihna tlim tak hian tha tak hian kan thei tawk chiah hian kan pui a, khami kha ka va hmu thei kha ka lawmpui lutuk a ni. In that moment kei ka hrat a, kan kawram hi kan buai viau mahsela later on We're going to be okay tih kha ka hmu ni. Kha vang hian awlpa ka hlawm lutuk e, hechin ka hmu thei hi, i hmangaihna ka hmu thei hi tih kha. Kha vang hian vawiini hemi Thanksgive hi reminder hian ka hrilh duh a ni. Lawmthu sawi thiam theihna hi a chak dan zia hi kan life ah hian kan hmu thei ni. Kha vang hian everyday thank you sawi tur hian ka remind duh a ni. Engvang nge tih chuan For God so loved the world he give us his only son and he died for our sin and even when he left for heaven he left us with the Holy Spirit Vani Pentecost ni ah hian hemi kan celebrate pui thei te khami kan hre thei te khami kha kan grateful tur a ni. We were not left alone. We were left with the Holy Spirit. We were left with Jesus. Kha vang hian thank you tih hi thank you Jesus tih hi every day for everything hi sawi tur hian ka remind duh a ni. Ka lawm e.